INP Mizo channel subscribers tele ngai thatu te in lo dam tlang lomem news reader ber mai hitlang in min mana o adik theita tlak lo mai in mi hria thiam na kanan ngen masa a thulam fia chia lo a om po in news chop chua lo ringot ai chuan a lo hria thei tho chuan a thange kan tia in lo hria thiam theu don nia Russia hian Iranian drones amang zo to a China lo chu Russia tan pui thei tur anom talo Britain Defense Ministry in a report danin Moscow in Iranian drone sadonte amang zo to a Russian force ten drone attack an nei thei talo ni in a soi February ni som panga atang khan nimin thlengin Russian force ten Iran siam unmanned aerial vehicle drones an mang tamia lo maya chu chuana in tir ber chu Russia hian drone atla cham tina ni January thatop le February thalai hol chung khan Ukrainian force te chuan Shahed 136 drone somni palilai mayan kap thla ti an soi to a khang te po kha alo dik nge ni na lang UK Defense Ministry chuan Russia in drone strike atop san chan hi ada khol sa aman zo to wang ani pera Iran la chuan a supply chhun zom thei bik talova Russia hian drone lak na tura dap mek ni in UK Defense Ministry chuan angai Iranian drones Mohajer kamikaze le Shahed te hi thaviau lo ma se Ukrainian air defense hanbum kwalvel nan hian Russian force te hian an mang tam hlea drone manga Russian strike te khan target an fu ngai me ulova building ruak te an bom khului fawani amaro chu Iranian drones te wangin Ukraine air defense lam an boi pha viau thowa Russian force ten war tactics yamnan an mang tangkai hle February thabul khan The Guardian chuan Iran in Moscow nena long range UAV Mohajer 6 apek hi som pariat velani atia atam thamlo ve em bokani hetianga drone tlak chamna in Iran le Russia ati boita ka chuan Tehran le Moscow chuan kum khata drone sangruk ayatam siam theina manufacturing facility dinan tum chole meka Moscow dai fema an din don ni om takani hemi chungchang hi kan soi to thin thowa soinon kher to lo mayang Iran company te chu Moscow nena drone san pe ka wangin United States European Union le Canada te chuan sanction an siam khuma amaro chu Iran hian Russia tangin base lian takanei miau maya Russia in mongzom pui hi atum hle thawani tin khovel ma Iran hian a drone siam te ni na dik tak han tar lan theina hun rem chang a mu ve ta ni na ngai ve boka defense le military sales lama mingan cher chu ni tareng maya khovelin Iranian drones te hi a thei ngil ngai to lowang Ukraine sipai ten Iranian drones hi an kap thlatam to khopa ansir chian danin Iran siam drone te hian western countries te siam parts an mang tam hlea chuwangin Iran siam mai mai tia han ngai net ngal ngot chi chuni bik lowang West ram te hian UAV le missile technology te khuwa khirna dan hi mumal tak an nei lova company te hi an zalena sarkar phalna la kher lo poin rampo na an thon mai thina tin manruwa an thal chu nu po hian an enjui ngai me ulova United States tho puiram company te nan leya third party nena an pe chong le ta thina hei tak hi western technology a him lo na chan chu ni UAE chuan west ram te tangin drone technology aleya Iranian company te nan lei chong vele thin ni inan soi tundin muna hian Iranian drone pek chua tura nei to lova an production capacity hi a niam em maya raldo mek Moscow mamo an phuru zo talovani February ni somni le pali khan German chanchin bu chuan China in kamikaze drones Russia pe katum ni in a report Russia le Iran ruwa manna ang hi chuan production facility lian tak nei to sa Chinese drone company Xi'an Bingo Intelligent Aviation Technology chu mass production kalpui turin
an dor mek ni in report awm le tlat mai mani lokhan Chinese top diplomat Wang Yi chuan Moscow atloa Putin le Sergei Lavrov po muwa Xi Jinping po in Moscow atlo thuai dona ri red hi chu a om chiang ani West ram te chuan Russia nenaral thuam supply lo turin China an vo fo maya maro chu China hian a zom viau arin omlo tin Chinese company hian kamikaze drone an siam sakringot don lova ZT-180 prototype drones zalai mai Russian supply don bok ni nan soi ZT-180 drone hian warhead kg som nga lai mai a phur theya anep lo hle ni Vice World News ro chuan Chinese drone siam tu company Xi'an Bingo hian Russia ne indoor na an nei lo thuan soiti a report vele ta thunga lo indoor po ni te reng se West Lam Sengson hlo wangin an soi chua kher chu arin om chuang lo boka han oi ngal mai chi chu ni chia lo mai thei hetiang boru ka om chau mek lai hian Chinese Foreign Ministry chuan in ka haya om theinan malaka tum thua soya atak taka chuan Russia nenaral thuam pek dan tur an ngai to aro reng zok ne na lang Iran le North Korea chuan an nei ang Russia nena pek an tum boka China hian nangam lo bik na chan tur om lo topang Emmanuel Macron an Beijing atlo don thilom dan han en hian China hi aro pui zelani hi China chuan Russia le Ukraine in dona ti top dan tur peace plan anei thua puanga French President Emmanuel Macron chu aphur deuh nge moni April thakhian China tlo tum thua soi February ni somni pali Ukraine in dona in kum khatatlin ni chi akhan Beijing chuan point som pani omna in rem na ruanga ma siama Russia le Ukraine in dona hi political settlement politics manga chin fel hi China chuan a base ani Russia hian China o ba ka ngai thadon lova China ina ti chuan Moscow po hian a zui mai arin om ve boke hetianga China in thu chua asiam ta ka hi chuan Ukrainian President Volodymyr Zelensky chuan China President Xi Jinping mu atum thu a soi ve boka khovel himna tura thil poimo ani Zelensky chuan ati French President Emmanuel Macron chuan February ni som panga khan China tlo tum thu apuang vele ta boka Macron hian Russia le Ukraine in dona ti top tura mala turin China han nge na tumani tin February ni som ni panga thau khan Chinese Foreign Ministry chuan thu chua siamin Belarusian President Alexander Lukashenko chuan February ni som ni pariata tanga March ni chung hian President Xi Jinping somna angin Beijing atlo don niasoi anile bok Belarus hi Russia nene inkop tlatan nia China tlo tum hian news masalama kan soitak ang khan China hian engemo tak ti atum ni na lang Chinese Foreign Minister Qin Gang chuan Belarus Foreign Minister Sergei Aleynik chu bia in Minsk le Beijing in lai chi na thata kan nei thainan China hian in biak na nei adu rengani ati G20 Finance Minister meeting chu thutluk na fum fe tak omlem lovin atop ta a Russia chuan United States European Union le G7 te chu andu dan angaro rel na kalpui tuma puin India rama meeting chu omsenei lovin an siamani ati Emmanuel Macron hian Beijing atlo main China chu Russia ne naral thuam pelo turin angen ve boka chemical le nuclear ral thuam man ani lo nan China hian thei top chua turin ange nani China ngoi reng hi chuan khovel ro rel na khol hi akal tluang hlei thei tatlat lo maya French point United States ain China hi thil ti thei zo ka angai ti na ani ta der maya Zelensky point China laka base na sang takanei me kani amaro chu West ramten Ukraine hi ral thua man lo rol ruk reng chuan China malak na tur po hi athuan op ve thei thodona NATO le European Union po an fim khur deu chuanga yani khati zong khatun tumata na international news le politics
khanan soi thei chu ni ri mai sela Myanmar lam te po soi kan tum lenga in lo ngai thazel don nia INP Mizo channel lo ngai thatu te in za chunga kan lo me